Chronicles bunhi na bung somni palina Joa sa chualal tran tirin kum sari mi ania Jerusalema kum somli alala anu mingchu zibi birseba ami ani tin joa sa chuan puithiam Jehoiada dam chung chuan lalpa mitmuin thiltha atia tin Jehoiada chuan nupui pani ani saka fanule fapate a hringa tin heti hi ni a chumi zoa chuan joa sa chuan lalpa in siam that aril ruka puithiam tele levi ho a ko khoma juda ho khoa tekal ula kum tina in pathian in siam that nan Israel mi zong hena tangka vakhon khom ro khai muang chang suang cheu atia nima sela levi ho te chu an man mo chuang lova tin lal chuan puithiam lal ber Jehoiada chu akova anena enga tinge levi ho te chu lalpa chi lo mosia le Israel mi puite ruat hriat tirna puan in atan tho biruat chu Judami le Jerusalem mi te tho turin iphut lo misual nu athali fapa te chuan pathian in chu anti chezo ta si a tin lalpa in a thilhan zong chu balate an pezo ta boxia atia chuti chuan lalin thu apea bom an siama lalpa in kongkapon lama chuan anda a tin thalera pathian chia lo mosian Israel mi te ti tura thobi arwat chu lalpa tanaron tho turin Judai ram zong le Jerusalema thu athan vel ta a ti chuan million tele mi puite chu an loma an tangka ten ron la a an khonzo ma chuan boma chuan an ron da ta rui maya tin levi hoten lal puipa te hena bom chu an ron la ka tangka tam taka omti an hriat chuan lal le khaziak tu le puithiam lal ruat puipa chuan bomata an bun chuaka an la a amuna chuan an da lia chutiang chuan ni tin an tia tangka chu tam tak an khol khom ta a tin lal le Jehoiada chuan lalpa in na thok tu te kuta an pe a lal in siam thaturin lungcher tu tele them thiam te an ruaya tin lalpa in siam thaturin thir le dara them thiam te po ti chuan thok tu te chuan an beya an thok tha hle maya pathian in chu angai che in an siam tha a an din nget le ta a tin an zo chuan tangka la om zong chu lal le Jehoiada hne na an ron la a chu chuan lalpa in a rong bol na bung bel te hlan na bung bel te thir fian te rangkachak le tangkaro bung bel te lamin an siama ti chuan Jehoiada dam chung chuan lalpa ina haral thilhan chu an hlan renga nima sela Jehoiada chu upatak tarku na damina thita a athi chuan kumza le somthum mi ani tin Israel te zinga pathian chunga le a in chungchanga thil ati thata wangin Davida khopuya lalte zinga an phuma tin Jehoiada thi nu chuan Juda million te chu an lo thoka lal hna dovan an ron kaya lal chuan an thu chu alo poma ti chuan an pile pu te pathian lalpa in chu an hoisana asari tele milem terong an bolta a tin an sual na awangin Juda tele Jerusalem chunga thin urna alo thlengta a nima sila lalpa hna hruaile turin an hna zol neite atira an thiam lo ziate an hriat tira nima sela an beng an chidu chuang lo tin puithiam Jehoiada fapa Zekaria chunga pathian tharawa lo thlenga ani chu mi pui chung lama adinga an hnena pathian in heti hianati enga tinge muingil theilo pha lalpa thupek chu in bo chia lalpa chu in hoisan awangin ani poin a hoisan chewani ati a tin ani chu an phiar ta a lal thupekin lalpa biak in hung chunga chuan lungin an deng hlum ta a
chu tiang chuan lal Joasa chuan Zekaria pa Jehoiada khongai na chu shereng lovin afapa chu athatta ani tin athi don chuan lalpan aron ngai tu anga phuba alaron lak sakang ati a tin heti hinia kum alovei chuan Surya sipaiten anron beya Judai ramle Jerusalema an luta an million zong te chu an thata Damaska lal nena an ralak sum zong te chu an thon ta vek maya Surya sipaite chu tlemte chau an lo thokani a an pile pu te pathian lalpa chu an hoisan awangin lalpan sipai tam tak mai te chu an kuta ape ani chutiang chuan Joasa chunga hremna an thlentir ani tin an hosan hnu chuan natna na satak tuarin an hosan ani ama mi te ngein puithiam Jehoiada fapa te thisena wangkhan an phiara akhuma amulai chu an thata athita a Davida khopuya chuan an phuma nima sela lalte thlana an phum velo hengte hi ama phiar tu te chu anni Amon mi Simeathi fapa Zapatale Moab mi Simrithi fapa Jehozabata Tichuan afapa te chungchang thu te achunga phurrit tak loin nga chungchang thu te pathiani na din that chungchang thu te chu ngai te lalchan chin shilfia na buwa chuan ziak ani tichuan a aya afapa amazia chu alalta a